Mia chu leri bula kalin Mr. Queen ka in ngai to a ibula chuan kalau kalang ati chuan leri chuan ichianga mo lo ti in Mia pon o chiange mahse thil pakhat dil che ka du milian khat kha kala lok thengem ati chuan leri chuan theye mahse chumi tur chuan hei hi isai na nga yani a top thlenga I tho theinan a chan veya I hnai top san lo nan ti in paper hi sign tura pe a Mia chuan chhar chiang lem lo hian a sign nga la leri chu a hlim ruk mel hle lens po riluna in zuwa in ngeka a chan pa lo kalin in to su tuna iti top lo ani chuan dar kwa ari khuna a thlok chhuak don ania thatakin soipui la dot po soimai ro atthilh shadu te chu shilla I nei tur thu le ama chau I mangai tur thu soila nakina ikalsan le mai don na lom ati chuan lens chuan chutiang mei chhia ani lo do soi chinga hwa ati chuan a chan pa chuan tuna chutianga tingei buai leri kutai da a ashwai bau don ania Tennessee te chu mun job dan po an ngai poimo lo na ania bum po alo tok thei tu in nge chan pui ta ang leri chu nangma angani ringem ni Dr. Simpson tia shil chuan lens chuan chutianga thenglawang ati chuan engtin ngei shiat alo ti le lens chu in ngai to in zu chu atlak popa kar cha bela in achhuak ta ngal a chan pa po alo nui vera Mia po airport ta omin lens chipe kha orin an in biak lai vel chu chap chungin angai twa leta Tennessee chu thlengin Mia chu driver hian a omna tura chuan lo thla a chulai mun chu a him lo mel le a Mia chuan makati a ashwai tu pa chuan chhongni nai omdon ha chol to ro ati a an lu chui tabok ruma lu chuan Mia chuan en kwalin signal po anei lawa landline phone che alo oma chu mangin leria kola leri ne na chuan helai mun hi engmun nge a hlo om riawa veng tu an tam box si ati chuan leri chuan khalai mun kha amasa ai khana falin a chengker zoka mahse lungai su star I ID kha bel tlatla kha khana veng hi mangche ati chuan Mia chuan a ID enin ole ka shathia me ati a leri chuan hlau la heta ka na hi ka zo ve le ka local va donia ti in call chu anda a hotel moi tak lo langin ta chuan leri chu poisa nen lo omin abula adam lo om ve boka adam chuan kha me chhia kha I du a tinge mai lak lo pa takin om ta che ati chuan leri chuan ani chu ka zir lai ani ati chuan adam chuan mitam tak I mutpui to thawa enge danglam na ati chuan leri chuan khalam chu du to kila sum don lama lutang ati chuan adam chu poisa la in achhuak nga la atu ka chuan Mia chu aruma thil lo ziakin aruman ron kika awa hon chuan Nancy khalo ni in Nancy chuan nang hi ka junior Mia tiro ati chuan oni e helaya ka mu che ka ring mi alo ati chuan Nancy chuan ni e Mr. Queen min lo tira helai mun vel sha chan theinan I shat huna chuan na kan chan theyang ati a Mia chuan kalome lo ti in chutiang soi ngai lo local ro ka fan kwal puyang che ti in an chuak nga la building chhungan kalna chu a hmuna re in a chi om le a Mia chuan Nancy helai hi engmun nge a hlo om rawin ka sia ati chuan Nancy chuan I shevat mayang ti in text adonga Mia hne na chuan helai hi sha chan tumla khoilai po hi akal thei veka mahse kong ka le lama son kalmia lo la kal halutuk su ang che ti in kol mangin garden Mia chu akal san nga la Mia chuan hlau ru deuh hian en kwala pona hian chhuak hlulin bana hian ana kha an lo phwara Mia chuan panwatin ana tinge hetai om tingen phwar che ati molmol lai chuan ana chuan tui lo ti in Mia chuan na pewata tinge hetai om ti in zota Mia chuan tinge helai hi Tennessee ni lo mi ti ya zo chuan ana in ni lo helai chu ati mek lai chuan mipa pahni silai king lo kalin engei ti an ron ti a
mia chuan ana chu vengin chumi te chu lo kal na in ana tlopa chuan pakhat chuan shemhuna kal ro aron ti a mia in lo dangin engthil ngin ti a alo ti chuan chupa chuan tungei au khuma kal son ro ilo bo na tur ani lo ati chuan mia chuan tu tengin ni tingin phwara mishing shal china mi in ni mi ru bo hmang nge swam hmang tia zo chuan an lo nuya pakhat chuan mithrani don hi thianghlim takin aron kal boka helai hi enghmun nge ti kan hmu don ami ti in apan hnai chu pakhat zawk chuan star nei ania kan khoi thei don ami alo ti chuan pakhat chuan chu po ni se enge helai meiche ho star nei ka chhai kwa lo tu nge om alo ti a apan hnai le chu mia chu lo tol hnungin local hnai to su architect kani hi ati chuan chu pa chuan architect mo I design chu min han entir la kan khoi tur min lo danga a ai twar mai ta che ti ya pan hnai le in mia chu tlan chhia ta tuma an man man mia chu tal vak vakin min thla ro ti in ana po chuan thla ro u alo ti ve boka mahse chu pa chuan ti zova ti la kanin thlak don nya ti ya khoi lwe tum lai chuan adam khalo kalin ani kha I khoi theilo Mr. Queen ata ni kha atchilh ngem I khoi lwe chuan I thi ang aron ti chuan khoi tum tu pa chuan Mr. Queen ta mo anung chang khan ati chang vya we ati a adam chuan atoke helai chu kalo boi pui to ang in na thok le to ru he nu hi shwai bokila ati a ana chu phelin an shwai do na lo tang ve na sa le in mia chuan lo chanin khonge shwain tum ati chuan adam chuan pakhat pa hne na chuan vatin alo ti a anna an pan hnai le lai chuan mia chuan chemte phorin lo hnai su ti in tin nga la adam chuan chemte nen hian tunge ti hloi tuma alo ti chuan mia chuan in lo hnai le chuan ka in ti hlumang ti in a ba na zai nga la adam chuan mia in ti hlum kha chu theihngil ro ke hian helaya hian that che po ni ila tu man enga tan ma an ti lawang che helai hmuna hian nun na an hlut lo ati chuan mia chuan lari in nung dama min la omtir chan hi atan enge muwa kala hlu ti na anya tu na ka thi chuan enge shil ta kang ati chuan adam chuan kalsanang ti in an kalson ta nga la ana chuan mia ban chu lo en vatin mia ruma chuan le dunin mia chuan kol mana tum chuan signal lo la nei lawa len light mok chu mana tum le a chu ti lai chuan lens chuan mia nen an hun man dun to te chu lo ngai to in mia ko le tum chuan atlang thei lawa min block mo ti in ko la manga mi tu emo chui turin ka du che anom na chin ka she du a ming chu mia lewis ati a mia yin len line mana tum chuan ana chuan chaw tak chung hian omzia chuang lawang heta chuan intercom che a man thei alo ti chuan mia chuan damdoi nen panin apema chuan a hnoi saka tinge Tennessee police in an thon ho lo che a ati chuan ana chuan ka chung te andam lawa poisa kamamo lutuka phone operator turin kadil ve a kan hau tu pa in mithar hau chu training phota ngai ati wangin anni chu kalo zuya mahse kara changka chwa vele ati lai chuan mia chuan ke ang thawin bumini ve ni chu alo ti chuan ana chuan nangma angmo mahse nangte chu hau tu te jinga mi in lom ni helaya hau tu hau chuan khatyang kha an nei vek ti ya mia mingbel na star chu ko kin mia chuan min bumalom ka chan pwal hi danglam bik min pe ni hi ati lai chuan ana chuan lo en rengin engi mo hi alo hu ma lens pon mia chu byak po dan lo zong ve mek boka mia chui tura ati pa khan mia lewis chu a omna ka chui theilo Tennessee chunga in sakna khoi la ya ma omlo ati chuan lens chuan zun chun zom zel ro chuan Larry Queens en thala athil ti engkim shat tu mangche ti in a shil nga la mia te chu cho an lo do a mia chuan Linda mural chuan Linda chuan mia mingbel enin hetai omve mo ti in a nuya tinge Larry kha ichunga a that ka ti thina izir tir tu ani boka ani chuan a omzia chu ti in anui sole a mia chuan engna nge heta hian I tho ati chuan Linda chuan engirina
an du dua ti kwal tur le na chop tak tho chuan soi sakin ni boka nga I omna hmun hi rindan inei thiam na nge ka shilang che helai hmun hi mibu ani hi ati a mia te chu an ruma lo omin pon lama chuan mi then khat lung oi lo chu ei tur nei lo te chu pungkho min an nuar thom chu an room atang chuan an she theya ana chuan heta tang hian kan chuak thei ngem le ati chuan mia chuan ti yang alo timaya ani po chuan an chua thei chu a ring em shan lawa pon lama mi puilung oi lo au thom chu mi swal ho chuan an lo uma mia chuan tun hi kan hun tha ani kalwatang tia kongka hon tum chu kongka chu pon lama alo in kala mia chuan chair chuan tukver dar thlang chu avoke ta topa tan thui viau towa anin ngai nu chuan mia chuan hlim tak hian ana kan him ta e ati lai chuan adam khalo kalin nangni meichhia in wachak reuh ve arun ti a mia chuan linda a hmu tel ve chuan inin thurwal ani mo ti in linda chuan adam hne na chuan tlang lampana an tlan chhuwa kha ka hmu a helai hi biruk nan chuan a thakop mai alo ti a midang chuan ana khalo man betin adam chuan ani kha phum ra u ti in ana chu anung chunga phuman tuma le an vu lai chuan mia chuan topra u adam ka nge na che ka thiam lo ve ka ni keiman min zoi turin ka tilui ni kha a thiam lo na om lo school khata kan local rol to awang tal po khan kalti sham ro ti in nge na adam chuan nuin a nui za thlak le mai me che hwai sen tak kha in ya mokatia tuna min nge na mo chanla me che hwai takini kha alo ti chuan mia chuan khonga in chwa tir sham ro ati le chuan adam chuan enge alet ka don don ti ya mia chu ten om tak enin ka mutpui mai don che em ni enge kan thlen tak hi tunge felder vel chu ti in anau te ho chu ana vul vat vat tur chuan a shil zom zat mia chuan topra u ka ti ang ti in awa adam hne na chuan inau te hi top ti ro chuan ka mutpui don chenya ati a adam chuan midang ang thawi lo ni hi mole milem ka hun min khoral tirani mahse itidik school kan local dun to thina wangin ka do sakna a chengai ro ti in anaute chu top turin a shila mia chuan ana panatum chuan adam chuan lo dangin adamang mahse inbol photangai alo ti a abula chuan athu ka zomangai hilaya chuan thu nei na ka nei ati a anuwa chuan mia chu bo ma hian kal nanin mia chuan adam khonga in min chwa ro ati chuan adam chuan ngoi mak ro leri an zangai turin min ti lo se chu tui kho a I om to ang tuna chuan bom chhunga ila om zo ka ngoi mai ro ani lo chuan I hmui kha ka chui pin ti rang ti in anaw ene na chuan engma eitir suang che u ni ni chhung ngei ro se ti in an kal san nga la mia chuan adam min chwa ro ti ina awak waka mahse kongka chu an khar nan ta a chulai chu athim hle a mia chu thutom chialin a chap tlok tloka are nu chuan mia chuan amumanga lens chu hmu in lens chuan tikhan engthila nge in talu I shetu em ngai to chang lo takin I chele do nem ni lo ti in atana chang chuan alo cho a mia churun har thutin kamu mangmai mai ani mo ti in beidong takin engtin nge ka ti ta kang ti in a chapa anu le dewa chuan kongka run hongin mipa pakhat hian kalo thlenge ati chuan mia chuan len samo alo ti mana mahse alo kal hnai chuan leri zo kalo ni leri chuan mia ithil tonte wang hian ka ti pal mahse lungai su ka om to a engtin mai om lawang ahma a ihne na ka soi ang khan kabulai om pho chuan a top thleng ka kai shwa yang che a tha em ati chuan mia chuan engwangin ngei ti in lo cha khuma leri chuan helai kanom chan le engthil nge kan ti hi isha em helai hi mebuani a taksa peng shalte poisa khelle mi swamte anti na hmun pui ani hi mahse chung chu engma iti angai ve lo kabula I om tatanga a ho tu ini anga ilu apyang iti theyang a chaiti em ati chuan mia chuan chap chung hian ati ra chang khan ilo tum lok vekani mo
min buma alo ti a leri chuan helai hi ila sha chiang lo ani isha chan huna chuan nuami tiwat mayang I senior Nancy kha en la helai mun hi nuama ti to em kha alo ti chuan mia chuan helai hi sha chan ka du lo ka om du lo ka ho du ti in lo chap deuh pura leri chuan boiwak su ka kaltir don lo che ba ka nakina tan khek ro ama a ka thil soi ho te kha do ta tel lawanya ba ka helaya building atama architect kha nomi ti em kha thil thari zir thei don ania ati chuan mia chuan ka du lo ti in a chaw lutuk wang chuan ni kho she lawina om zuya damdo ina chuan lens ne na nursin Peter Lewis kha naktu ka chuak thei to don alo ti a lens chuan Peter chu avatlo a Peter bula chuan mia chanu kha lo omin Peter chu mia na thole leria chungchang chu soin alo fak chama Peterin Mr. Queen chanchin ka shenem boka athlak te inayem kalo en ati chuan mia chanu chuan neye lo ti in Peter chuan Dr. Simpson ai chuan acha thei lo shim ti in lens chu abia a mia chanu in leri thlaka hmutir chuan mia pa chuan he pa hi mo ti in a hlau thong ta chiama mia chu kol nga la tum po chuan atlang thei si law mia chanu po chuan kol tum ve boka Peter chuan lens bula chuan Dr. Simpson khonga in mia byak dan min son pui sham ro ati chuan lens chuan min block alom alo ti a mia pa chu a beidong hle lens chuan leri queen ni sha emni ati chuan Peter chuan shemai thei a rei to mai ka chiang lo mahse thil chalo taka thleng donin ka sia ati chuan lens chuan hadam phot ro ti in a chwa sana nurse ne na chuan a phone mandilin mia chu akola mahse atlang thei chuang lo lens chuan thil dik lo om ti sha in ama phone atang chuan mi bia in ani chuan leri chu kar pathum lai athak to a location to ber chu mebu aron ti a lens chu ameng phok hle